tlang au channel lo thlir chin tu zong te in zawai in chibai le vek ule tun chum video chuan Chinese movie en man hla tak robbi hu ti hi to kim taka thira ngai thla kho zoi na hun ilo nei leng umyang RUKRU pahni thong le octopus te hi RUKRU lama chepro le bondun thei tak mai ni in thonga jok hi chu poisa khel nuam ti tak a enga chi po shat em vek mai ni a athil nuam ti ber po ani a partner octopus ve thung hi chu mi paler le me chelom zet mai ni a an pahni hian in kopin RUKRU na an thok dun chhian ani tuna po hian hospital lian zet pakhat churok tum le dun mek to in poisa om zong te an ruk fai kel nu chuan in sa seng dun mai an tuma ma se security guard te chuan lo ti dingin antal buai don ta a ang riau heti mek lai hian nau nei na room lama chuan nu pakhat hian nau ve mekin mi pa a hring chhuaka chutia an chung le khaten lim em maya an naute thar an pom lai chu mi pa pakhat hian ron lak sakin atlan chiat puita dai mai alandana chuan naute li anu tlan bo pui tum tupa hi max ni in naute nu bial pahlui ani a mangai na azovin abial nu hlui fashin chu ama fa a ngai tlatin nei tum me kani hewang hian octopus le thong te boy pui tu security te po in meksa chu zui ta da hin thonga te chian dun po in naute lak le le konga chuan an thei top chwa in naute nu hnen him taka an thlen nu chuan engtin tine moni damdo in chu an chwa san thei ta shamani an ho tu pa le anin luan anei tu pa an len lord ho chuan ho zuin ani ho hian kumsom ni chung vel zet chu RUKRU na an thok ho to nge a landlord chuan an na tur chungai to chinin chu na chu thonga te hian an thok dun ta chen ti na ani landlord chuan safe hon dan le thil dang te azir tir tel boka wangin mani inven na khop zana in swal thiam ve thonga te chian dun chuan an na chu an ol samin an hlok pui chin viak bokani an pathum chuan suma boivak lovin an na thona po an luang hle mase mani mazon chewa chuan har sat na an nei ve cheu tho thonga chu a hring tu pa in a huat em la yin octopus ala aler wang chuan anu pui rai por to laka chuan aswal thei em maya anu pa in carbo rak chu awaw mut lawani landlord ero hi chu anu pa chuan hlim dun viang ma se fa an nei theilo wang ero in an boy ve nak chien chuta landlord chuan an poisa khol sa ho zong te chu an lo bo vekani ti mu in project har soi hon pa in thonga te chu a muzuya poisa rutuwa chuan hanril hel viau tumma se an chong chat tu tlat lo wang chuan an project har tur chung chang chu soi ta da in hlopo yen million sari lai ani dona ati nuwa phei chuan ama zonga chongpo chong chape lo thonga te chian dun chu an phur ta hle ani chuti rualin landlord ti lo hi chuan an na tur chu an cheve lo thungani an in rok tur ni om tak chu thlengin alandan mai chang rongot po chuan mi ho satakan ni ti hai rual ani lo experience nga to ti taka in chunga chuan ol samte in an lu thei mai landlord chuan naute room lama lu puin naute chu a hara atwa lo nan engemo a indir nu chuan naute chau chula in chwale mai tumta thonga te po in chutiang in ro puilu tuka changa naute che an ruk chwa chan chuan shethiam lo tak zet bok landlord chuan tun chuma commission hi chu apu hne na he naute hlan zong hi ania lom ti in naute pu chu mafia leader dragon fish ani thu te asoi buka thonga te ero in naute kidnap ti vel khera in nam noi chu an du lo hulhual thungani nima sela landlord tin thiam taka an chung ko bo ruak chalo siam chatle na man ruwa tur zo kanya ba ka hlo po cha a ati nuwa ero chuan pomve shamin landlord da plan anga kalzom zel chu cha anti vele ta ani dragon fish ne na naute hlan dura an kal na ko nga la chuan police patrol ho an lo duty tlat maile lelama dragon fish po in a ho te chu tir chuak ve bokin naute chu a hne na himdam taka thlen theinan landlord le a ho te chu viltla turin a cha ve boka naute chu atupa ani che empty fia ala tum bokani man pal hlau landlord le apol te chuan engtin tinimoni chulai mun chu an chwa san thei mai
mase dragon fish a mitir te chuan an zui zel si awangin competition asang chhonge mai accident pha tange nge in landlord la chu in sa seng ve mai chi lani hau lo zuin thonga te chu naute la a in sa seng thwai turin ati taringot mai ni angai na shelo takin thonga te po in naute chu an hon ve taringot mai le buai na chu in chan chaudon chawin naute chu acha bang du ta reng lo mai an be se aidaya acha rei rin ta ka wangle a ban du tak reng lo wang chuan an mang ang dun tak zet bokani a drop a ban theinan ei tur te pe in an zaya an lam sak boka chutia buai em maya an lai chuan naute chap ri sha landlord nu pui chu ala ron lut chut zui engtin tin moni rin hlel kai lem lo chuan an chhuwa tir le thei sha mani chutia chaw ne pa zan khwa maya anin boy pui nu chuan landlord chin po jinglama chuan she thein traffic dan bo chiat wangin man na tok hi alo ni a kar ni chung jail atan mel bokani kar ni chung landlord ron chwale ma chu naute en kol an ngai mel ta ka wangin thong le octopus che chuan an hu phur nge mai naute mamo le chul dang te le chuak zuin until level atang chuan naute en kol dan kong an po ve le ani ti chethiam ke share chuan until mamo le tur te chu shil zok zama in naute en kol dan ti vel chung chang po asarmon khum na sangang mai lengai zong le ya ho mai an tum lai chuan naw nei mai tur te ta na naute en kol dan in zir tir na mun chu pal tlangin an bang baudun ve box si wang chuan an tek lut ve taringot mai zirtir tunu le thonga te po chu anin mel toka ang reng hle an holama po ba san chuana in mule in an ti holwa ma chuta le naute ne na in nam noi ngai reng lo ti taka naute chu ba sa an nut sia dun ta dai mai zirtir tunu chuan alo pom hlo wangin an wa nei tak zet bokani heta chin hi chu thonga le octopus ate nundan chu inlet ling thokin class an kalpui ti lo phei chu ina an tam dun to hle a naute len har puya an chuak ve zok bak phei chu ina an de rot to zo kani nu pa ang main changrual takin naute chu an enkol dun china an zeilo dun em wang te chuan che swal dun rem ruma se thei top erot chwa ve tlatin a cha lo nan te chuan an be na sa chin hle zirtir tunu pak yangi po in naute en kol na konga chuan puive chinin an zawaya changtlangin naute chu chatakin an en kol chhun zom ve thei mai zela buai ero an buain anin dailo viau china an ha in an chaw chin hle bokani lelama afapa mex afapa chuan akut ala thlen theilo wangin dragon fish po amang ang to hle athin rim chuan a hote zinga pakhat phei chu cold room chunga akal khum hia mai ni cold room chunga chuan choi theilo turin afapa mixer ruang po khada nge in a hote thena tang chuan atupa tur ni angai naute chu thong le octopus che kuda o me kani ti a shele tabuk atuka chuan miswal ho po in thonga te chu zui ngalin anin phek swal chu ani ta der mai paki ani chuan naute chu lo en kol sakin engtin tinimoni miswal hola ka tang chuan tal chuak thein an ho zui wanga paki ani chuan naute churon da vele in chuti mek lain octopus anu pui churon kalin nawa pai thu churon shil tuma mase paki ani le naute te amu chuan ngai koi ngalin aril ro na hle thonga poisa bat na te ombok octopus anu pui le pakiyani omve bok police la omzui engma chu soifel the nitalovin boina chhuakta anin sual boina chuan naute la chu anla titla trap zuya atopa chuan thong le octopus che chuan naute chu tlan chiat pui thei sha ma se naute nor na chu security officer te motora tang da yen atlan son pui da nol mai thong le octopus che chuan anrem shat na zong senga zui ngalin accident te naw thlenga an boy fe nu chuan naute chuan kuta le thei ta sha mani hemini che hi landlord ta jela tanga a chua ani po ni ma se pona chuan dragon fish polten lo manin an ho to pa ne na an shwai ngal cold room chunga chuan khiturin an nu chia ve ma yang ti hlaw landlord ta po azam chhevek ani ber mai
heti mek lai hian naute biru puina tur che to lo thonga chuan naute chu an ina ashwai ho ta topa apa la chuan alo lom lo le pek to hle ani naute la chu ladam lo zuin bong hute po ane du ta reng lo mai le afar nu thuron angin thonga chuan naute chu damdo ina kalpui ngalin octopus anupui melody chuan lo boy puin damdoi te chataka ai chuan adam le thuai mel boka wangin ngai tu omlutuk alo ni lo hlavani chuta thong chuan apoi sabatu chu mu in athin rim le a masiani po chu changchepa din mun chetak ve thawalo ni ve awang chuan ti zui vok ngai na shilovin anin kom taringutani thonga chuan naute enkol dan te chu shil zok vel nge yin naute enkol konga chuan a in la pro rem to hli ani landlord po in naute chanchin chu sha in damdo ina chuan aron kalve a mase aron kalchan ero naute angai tualam em po ni chan lovin dragon fish ne na naute hlan turin ani thungani kan ro man na kha alangai rengania odi in an hlo tur alaksa yen million nga te chu a chhop chhuak ta lur maya kan don kim theina naute hi kan hlan wat angai ani adibok thong le octopus chela in poisalam reng chu ngai to lovin naute chu an en ringot maya khang kar ni chung khan an lo ngai na in an lo mangai man le ani ti alang reng mai TV ala chuan naute nu le pa te churon langin an naute pekir le theitu hne na chuan loman chatok tak pek an tiam ve boka thonga te chu an ril ruwa boy dun tamap mai octopus chu in ngai to har tura chhuakin kholaya chuan anau pai ne na an mamo leina tal tho chwa tum anupuin in chei danglama thil alo zwar kwal tur lai chu mu in alai na thle ani ti chuan landlord le anupui te po chu in mu vele in nawan nei theilo wangin an nu po in naute chu adu nge mai chuti rualin an plen masa angin naute chu dragon fish ko ta hlan tur chuan ro man na an kalpui zui ta thungani landlord tin an poisa pe kim lo ti alak lain thonga te chuan naute chu ngui takin an lo chhut pui bura poisa te chu akim thokhata wangin landlord chuan naute churan shwai turin atita ani naute la chuan thonga le octopus te chu en rengin lungche em mayin achapa midang kuta an hlan dai tur chu alungai ve hle ni in alang thonga chu papa tia gawin octopus chu mama ti in ako man hial to kha ani a chuti maya miswal kuta an hlan tur chu thonga te po in sheoman di in sum har an ti tak zet bokani naute hne na an boss thilti tum chu akit pakhat hne na chuan zotin ani chuan DNA test anayanga atupa ani tak chuan ahlim bia wang atia nima sela atupa chulo nilo ta se naute chu engtin nge ati zui don ti po shilo thonga tengai acha theimo lo engkhosoi set lovin naute chu lak le tumin an swa zui ta bian maile miswal ho po chu an thatnem deuh hlek wangin chumdanga an kalpa vel mai thei ang chu anita ozong lo mai achian pa octopus chu thimai theidin hona adin zuita ka wangin thonga po in naute chu miswal ho kuta ahlan kier le alangai zui alandana chuan miswal ho tu pa hi hun masalam damdo in rokan tum chuma abial no hlui fashin lak sak tum tu pa mek sapa khani in mangai na awanga a zauta a anun chanta afapa chu a mangai e mawangin adu thu sam ang takin afapa ni angai naute chulaka en kol chhun zom atumani nima selawan doi thak tak main naute DNA test result chu chuakin naute chu afapa fa anita ozong lo maile athin rim chuan naute chu meksa ruang adana cold room chunga chuan dave makatumta thonga te chuan thei top chua dan tumin miswal ho chuan be zui chiama anin tamhle e wangin du duwa ti pop thei anni big mang buk silawa hei wang hian naute chu do ain cold room chunga chuan a umrei tama ma an chan chua nuwa po a har thei ta reng lo mai ni naute chu ti nun le tumin thei to pan chua ma set lai shet to ni in alang thung thong chuan car battery manga electric shock be chu cha asha in ataksa in tuar deuh don ma se apoi sa thei to lo naute la chu a har thei to reng lo maya
kutlo nga athil von chuan thonga po ati chaw tak zeta ma se poisa thei chuang lovin trap chungin a chhun zom char char tho naute chan nana thonga te thil ti chuan miswal ho ril ru po ne tak zetin hnukul lawa ram po nom talo vane thlak takin police le medic se churon thlengin naute chu anron boy pui chhun zom ta a thong octopus baka landlord te po man ni zuin anni po in anthil ti swal chuan pom thlapani rei tak chung jelan tan nu chuan an vane siamin an nung chang thata ka wang chuan an zalen nai don tatlat mai nau te li anu le pa te po chuan ron tlo ve thlapin thonga te chuan lom takin an lo pom ngal chuk chuka nau te nu le pa mi ho sa zet te chuan an hnuaya na thok turin an la som zuya chu chuan landlord thong le octopus che chu ati hlim tak zeta ti chuan mi thiwa zara ruk ban sanin nun kong dik chu an zo chho ve don ta ni in alangani ole engpo ni se tun chumatan chuan khatichin kha nile ri mai sela video top thlenga min lo thir sakawangin kan lom tak zeta video dangalo chwale ma chuan tlang au channel lo thir chen tu zong zong te in zawain ni man nuam mangcha mutui le vek ule